Tunah hei zainah lung kan chhung len lung kan chhung a hei chhun khatna a ni engzat nge chhuak kan chhiar ang vawikhat chhun ni hei khat hnih thum li nga ruk sarih riat pua sawm sawm kan chhung a hei hi chhun in a. Khaw tur a lang he chhun in ka siam a ni hei hi chi thum ka siam na nia a hmain a tung sei deuh deuhin ka siam a chuan chumi dawt leh a tawi deuhin ka siam leh a chuan hei chu a bialin hei a bialin ka chhun ta maw tunah. Kan lo chhung chhin ang tui em. Ho ti hian tui tak mai a in chhung a engine oil chu ka pal buang tih ka hlau a. An chhung ang tunah a nem si maw haw leh rawh a nem em alawm control theih loh chhung pawp rawh. Malsawmna luang liam a ni a tikhuan kan chhung a chhungah khuan thir zai kan dah maw a kua. Siamtu atana eh daih lo ringawt ang e pathum siam tawh tho a va mak i aw a a rawn thleng dawn chauh kha aw tikhan ni mai a kha kha khaw thla an la lawk lawk ang pawi lo a hih theih tho khati zawng kha nia chhun chu aw. Awlsam lutuk mahse chhun in siam a hi a har tak ve khawp mai tiang chhun in pakhat siam hian nileng hun ka hmang ve thin a ni an ti ila hei skanza a neih loh avangin thingin kan vaw zep a skanza a neih chuan skanza cheh a nuam daih zawk a. Sikanza han a nuam zawk maw tlar that mai a ni hai ngai sak bur chu tha lo a mawng a tui nghal vek. A tha ang em le ah rawng keng chin phawt rawh sangha tin bur te chu ti hian tuiah kan chiah leh mai a dai a rang sia maw hei hi grease kan tat zel engine oil emaw a thir zai hian a pawh chhuah nawm nan chuan tah pawh hian hei hi vawi thum. Kan chhung tawh a hemi inah hian hemi in hmang hian vawi thum kan chhung tawh a ka chhung lalan ka chhung hmasa ber a chutah keiin ka chhung a chuan a vawi thumna kha chhuan an chhung a te lo te lo a tui hma ting a ni mai a hlawm dawn a maw hei hi helai kua an siam hi hei leh hei hi a inzawn chiah a chuan. Tian hmeh beh khan. Khaw Greece kan ta tang an hrethiam mai ang. Umm khaw tikhuan a chip ta chiah a ni tian a chip a tlai an chhung hei hi chhung lam hi uluk deuh a nawr ve ngai maw hei hi mar takin hemi nena innghe rual a lik lo turin mar taka nawr a ngai a hei a kua hi an zawn vek a ni hei hi maw chuan hei hi. Drill in ka ver leh a hemi ka siam hnuaiin drill in ka ver a bit te reuh te in ka ver vek a. A zawnah tak hian tichuan helai hi bit lianin ka verh leh a tawi te zu chhun ti nuam tu atana ka verh leh a aw tikhawn grease chhung kan tat vek kan tah chhan chu a thing a ei nat loh nana kan ti aw suan sain a thing a zu ei nat loh nana tih kan ni e tichuan hei hi a hmawr parh hi. Rangva cheh na in emaw helai hi kan cut leh mai a pakhat khan thawn leh thin te umm hei khawmaw lu chep lawk teh rangva cheh na emaw player in emaw hian ti hian kan chep a hei hi chu a bangah hi chu. Chhun leh te khan hei hei kan cheh tawh a Hei hi sirah lo lut thei thei maw kan kan kilh nghet lo nih dawn hi. Haw tak tiang mai mai chuan hei a tlang par te chu chemte in emaw kan met leh mai a. Meh pawh ngai lo tur pawhin chhui la a nghet vek mai. Chu ka met vek ka meh vek hnuah lehkha thapin drill ah hemi a kua tawt deuh tur hian thir ka dah a drill in ka ka ti vir a lehkha thapin ka nawt hmam leh vek ka hman tur ho chu maw mahse kei chu tunah tiang hi ka hmang tawh lo ihh ready made Aizawl ah kan chah mai a Aizawl ah a tung sei tung sei tih lah inchi khat leh tih vel a sei ka hmang tawh tiang chu ka chhung peih tawh lo a ani chu a len lung hlui len danga han hman leh dawn a iai awm tawh si hei tiang hi maw han hman leh dawn a iai awm tawh si kha a siam tha leh tihna a nia hei then a thler tawh umm chuan hetiang a mum a nawmna chu len len hi len tlangpui hrui hi a hnuai lam tlangpui hrui hi a thil pangai len lung a cheh a cheh chi hetiang a thil pangai hetiang cheh chi a thil pangai khan kan thil hmasa phawt a chumi hnuah hei hi a hlangin. Ih kan thil leh a chuan a inkar hlat zawng kha kan duh dan kan dah duh dan a zir khan ih helaiah hian kan thui leh a tikhan kan thui a a dawt leh ah a kar kan duh zau deuh a zang deuh kan duh chuan a kar tih zau deuh a dawt leh dah tikhan lungkhat danah lungkhatah zel ti hian helai leh helai hian kan tawn leh zel a umm kut hi chu ban engchin oil kan khawih a grease kan khawih a. Fai lo ni maw bal viau mahse umm tih hi ni mai a ni umm len den a tih nawm bakah hei hi kan duan chhan ber chu lung kar a inzep tizia awmtu aih. Hemi a khawn in a bah hi chu tih ngaihna awm lo a khawn in a lung ava bat te hi chu tih ngaihna awm lo a a lung inzep tang thin a kha tui a zang tui zang khauh deuh ah phei chuan lo inzep tang thin a kha mi ti buai mai mai a chuvang chuan tiang a mum hian tih ila in bat hi a tlem deuh a ni lung a han tih han in bat a lung han in bat maw a lir chhuak leh zel niin kan hria keimahni experience atang chuan tiang mum hi. Mi pathumin kan hmang tawh a tun hi palina palina tih ila mi pakhatin pahnih a hmanna tur a ni hi a chhung hmasa ber leh a hnuhnung ber a ni dawn a ni hi a la zawng chhang a niang hei a la chhung zel mai a ni chu kei chu ka chhung peih tawh lo a leh lung hlui ka nei lo bawk a Aizawl ah ka chah zel mai chhun khat chu daih ang. A va ngai tam dawn ve. Ngai tam e za sawmnga. He a tlem tuk za sawmnga chu. Za hnih chuang ang ka vai chhung chu. Ka kg thum leh. A chuang mahse e i len kha a tan a tam a a lung chu duh tam ang. Lung vawi za hnih sawmli vel chu ngaih ka ring a maw. Ngai em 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 lo mai thei. A ngai dawn a chhan chu kha kha kg thum leh ram zakua chauh a ni a. A chhan chu a lung a tet avangin a ngai hnem dawn lutuk. Insiam thap a ni. ka dah ngai dawn. Ai si chu chi loh a rit dawn lutuk. Chuan tapah kan chhung a kei chu khawl ha zawmna kan workshop ah khawl ha zawmna kha chhung a a nuam bik lutuk a meiling kan zah kha kal hlawm a nuam hle lutuk a tui pawh a tui rang chuan hemi in atan hian hemi chhut in atan hian bawng tin ka duh ber a keimah chuan. A tawi a che nuam bawk a. Bawng tin a awm lo a tlem ngan dah belh Tui pawh tui rang deuhin ka hria nge ka meihawl that vang nge ani chu tap a thah a nia eng meihawl an zawrh chang tha pangai ang kha nia tui duh lutuk a ni khatah ka chhung teuh na leng a chhung tur phei chuan kan chhung zo hman ang. A tlu lem lo chu maw? Tlu lo ang a hmawr kha chep zum maw? Chep zum ve ve le chep zum. Umm tih zawng kha ni rawh se chhun lai kan la tawh a hei lenlawng hlui a ngah lutuk heng siam that leh na hi a ni mai a hemi kan thil kan tih kha a lenah kan thil tel tawh lo aw hemi tlangpui hrui ang tho kha kan thil khan kan thui beh khan a lenah khan kan han thil kual leh tawh lo. Kan thui hemi kan thui betna kha kan ring nghal mai. Hei nghet deuh a chilh ve ngai emaw chu chuan hetia kan thui tlangpui hrui pahnih a kan ti a, a lung hetiang a chep lo a, hemi a chehna ah hian hemi kan cheh chipna ah hian lehna tet duh em em a maw hemi kan cheh chip khan lehna tet duh lutuk. Tiang kan hman hi chuan len lung khaina ah tet a awm ngai tawh lo a khawnah te chuan hling leh hmawlh zum vel in a lungfiam vel in lo bah na te chu tet chu a awm ve tho mahse len lung vuahna ah khan kan hman hei ka hman na hi a rei tawh a tung ka siam atang chuan len hi ka hmang len thum ka hmang ta a len thum ka hmang tun hi len thumna ka hmang mek ta len a intlo hleih bik lutuk a nih chu maw len hi to sia tuna kan tah tir hian nang engzat nge tah tur ami kha sangli za sarih in len khat an tah a tunah kei pawh ka tah tir leh mek a sangli zanga a inzir ania vawi khatna ania sangli zanga vel chu tih ka ring a. Len man a to avangin len hi tlo thei ang ber kan uluk a chuan chuan len tlo kha kan duh a ni a khai te chu a sawt lo lutuk nileng ka hman ngai chhun an ka ka thui hman thin lo avangin chhun ang hna kan thawk sia ka thui hman thin lo avangin zanah hian dar ruk vel atangin ka tan a dar khawthleng vel te ka thui hian. Kar khat kar khat dawn tak a thui thin a ni kan thui hmasak lam phei chu len eng loin khawl lapuiin kan thui hmasa a khawl lapui chhilh chiahin len la pangaiin kan thui leh a kan thuah a nih chu a khawl lapui kha kan tih bo kan thuah a tah chuan a thui a sawt lo duh a mahse tun chu len la chauhin ka thui khawl lapui chuan thui loh tur. Nakinah a tung chin lei ni a in ti ve dawn nih pawn khawl a pui chuan thui duh chu a rei a mawih a len lung a tla duh lutuk len lah khan ti ula in a tawpna kha in hal bawk zel ang a a tlo bik thui kha umm an chhung leh tawng e kha zawng kha ni mai rawh se.